thlir tu ten vain chi bai le bek wala tun tuma chon buhfai chungchang kan soenga voina kanin Mizoram Pradesh thalai ten Congress thalai ten zuang tui kudam buhfai dana in pathum lai men endika ZPM sarkar ni mihring tana ei tlak lo buhfai mi pui ei tur nan pe tin thu chuan siama video te po Facebook lama te pon ron post poka tin hemi nuwa hianin ZPM lama tangin in soikiana te ron omboka tin chu mai ba ka ZPM lam thalai ron che bele pat bokta ZPM thalai lam pang hianin zuang tui kudama supply inspector te pon ba bengal ta supply inspector ina at soikiana te pokan en ho bok don ani video hi ama sign lo clear ma sateyang an video chungchang hi turhen republic venga kanom meka etatama bultan hian kanan ti thousand don ni ya hai soi tong khan tu te mo bane du wa tiang thri ti sa kan san chong lo mi puitan bu fai kha an dot theina na he tiang he ti kan ni ti kha senon tai la chaw me ya da tu la hian republic veng kanom mek kan tu la hian ei ni ya bora I pami le he la ya hei hi hetilaya an buara ron the tha ka hi an hon live video kan bulem lo ta Facebook a chuan mi pakhatina ron screen shota hetilaya asir ding lampanga a tron na khi sathai pa nie ron tia buhfai buara hrimhrim sathai pin tron ngai lowe a ron ti ta cheda khom an ron bun ni tin an ron soi boka enge atak tak chu kan var chuang lo ta satha de kami ai an lo na chu thian mel hi ane ni la hi ava che em ya chuan exact tin nge in lak tho he hi a hnuai mi ta ti pol to ngai nang vek ret in ang thau thawa chuan in a quality in ang tur ania hei ai an lo na chu hian a chiang pe kan huang hian tiang hi nia ai an lo na chu le chi hi voi a ret khain ang vek ani soi tong khan ret in anga chuan ret in ang thau thawa chuan a quality in ang vek tur ni om tak kan ya chunga ni lai rang chuan ti kan huang hi ni mi puiten nia soi tong khanin na sarkar ema tuna ka sarkar ding lai avane du na le railroads ya kuati kan ni lo ti kha senon tai la chome chuan he tama hian an stock ania king ho khi stock an la sem maba ania tekha kan lo setel tai la hi tuna hian an sem me ka kulikon retailer number 1 ania lai hian tin che nge tin lawn ti te kana thri ho le nga mun sang sanga mi pui ne da sarkarin asem chua turatana apek chu ni a ka veila ba mi hi bora bek pa nga yami bora bek pa nga yami anita hei acha khop maya hei hi chu a ei tlak tepon ni da shiat thei maya hei po hi hei ka dingla ba mi ero hi chu sathai ba mi ania Mizoram mi puiten he na retailer changa mi puine da sem chua tura apek te anita hetilaya he nge bura bek le sathai engami hi enge adang lambik na in ngatige ain an lo thei ila hi mi puine da sem chua tura sarkari na pek lai ta hi angai thak lo ta ni chu wang chuan ZPM thalai ron che bele ngal bata zuang tuya kudama nge en batlo bele ngal la chuta chuanin chumian batlo na muna supply inspector ina athu soi hi lo ngai tha bele chinila tuna hian helai zuang tui kudama inspector hian buhfai thalawan sem chuak ngeyem nge a tha chewan sem chuak ti hi min han soi sak lok se kan du ni sarkar thar atang hianin buhfai ikak lo asiari kan sem hai lo wa nga mo kan bu lo kara bek ni kan asialo mani poi literal te na on kan ula kan lo ki kan lo seng tak le bel lo te ti in ba ta thap le la tu ba te ikak lo ti ikak lo ti kan ke chuang hai lo ni ZPM lamin thu chuan ron siam bele ngala an thu chua dan chuanin ep tu party thren khatin zuang tui kudam tloin buhfai atlem thu le mihring ei tlak lo pe chuak ang hial soyan tum nia hriat ani thu tar langin
hei wangyan ZPM headquarters media department chuan a hmunah tlo ngalin tun din hmunah buhfai tamtok ti chiang taka hriat ani buhfai te sarkar masalam huna buhfai chetak mihring eitlak lo hial khopa chhia pek chhuah thin angkha omlo boina buhfai pek chhuah te po buhfai thatak ani ti fin ti ani an ron ti ve le a tin hei paka hianin ZPM chuan hetiang anga buhfai tam tham tak kara hian bek ni kha chu lo thalo deuh te a om ve lo thei lo ti dar langin a lo om pal ani point chung te chu pek chuan ni ngai lo kan opposition u nau ten zuang tui kudam tlo hai bo chopa chetak angalan ti ran tu mi poi kan ti tak zet tin thu chuan siam ve le bokani mi puitan chuanin thudik lo ti hriat a har khop maya muna kan kal ve lem boxi lowa ZPM in soi ti nei thudik nge thu tak ti te tuna ko opposition party lampang congress halai na an bat video nge an bat ti hi tuna ZPM soyang khanin a chelai chon ti lang nge ti te po ka mi puitan chuan hriat thiam a har khop maya keima mi mal dan ngai dan kan soya ke chu ka lo mu ve mei dana chuanin kan buhfai la ki chu congress sarkar ani emo MNF sarkar lai ni emo tuna ZPM sarkar nuwa po hianin apa ngai khalani khan ka hremaya chan chu i tuna MNF ina chian ron tiang po hi achang chun retailer a buhfai kan vala buhfai te that cha ka lo ma chaina chhedeu kan la kha tiang kha ni main ka hria i a chelak pu chang te thalak pu chang te kha om ni mai khan hria keima chuanin kan opposition party lampang te po an ti thakopin ka hria chu ti ruale ro chuan kan opposition lai ang hianin zoram hi mangai tai lang chuanin kan ram hian ma so no me o ti kha ngai dan om ve thei buka tundin munai chuanin ZPM mi chuanin tlak thum dot na tur khopang thili chuan ti pon kala hlalem lo keima mudana chuanin tuna phei chuanin bana kai policy scheme thalutuk men ron duang thara heng te hi an duadanga ron kal thei ani chuanin zoram mi chuan ma son ok don ti kha chiang ra eng poni sela hei tuna kum top lam kum khat velan an sarkar ve don chawani ya engtin nge man lak zel doin lo thlir photila I tundin munai chuanin ala chhelu tuk lo chuan ka hria ilo thlir zel phot teang